Scene inṭanna chuan tlangval pakhat hian mi pakhat hi lo phuarin a lo sawi sa a, chu pa hnenah chuan, Nang hian ka uan uan nunna i la a maw? I thil tihsual hi ka ngaidam hauh lo ang che a lo ti a, a lo rek bet. A sawi sak pa lah chuan, Nang Blue Mountain Devil, engmah tih theih i nei tawh lo, Shiwan kha a thi tawh a, Ka nunna lamah la a dam leh tawh chuang lo ang a lo ti ve bawk. Chutia an awm chu nula pakhat thlarau hian a lo en ve reng a. Tlangval chuan hren chhungkua zawng zawng an za vaiin lei hnuaiah an awm vek ang nangma changa chanin a ti chhur chhur. Chu pa pawh chuan a hlau ve tawh hle a, a au chul mai. Nula thlarau chuan tlangvala chu en pah chuan, Kei hi ka chhungte nia ka ngaih ngei ten mi ruaiin min ti hlum chu a ni a, nang la intheih tawpin ka tan i bei si a tiin a hmai chu va khawih a tum a, mahse a khawih thei si lo. Tlangval chuan bati kengin hmun pakhatah hian a va kal a. Inchhunga mite zawng zawng chu tir chhuak vekin an hnenah chuan, Ka nupui uan uan hi keimah chauha thlah ka duh a ni a lo ti. A hma zawnah chuan rose var a chei lo awmin tah chuan uan uan ruang chu a lo inzalh a, va panin a va pawm a, rose var chu keng kangin, Hei hi i ngainat ber a ni tiraw? tiin a hal a. I rualin a kal ve ang, chutiang bawkin kei pawh tiin a rose hal chu a theh tla a, inchhung chu a rawn kang tan ta bawk. Uan uan thlarau chuan ni lo a lo ti. Ani lah chuan a ruang chu kuahin a hnaih a, I nunna a tawp rual khan kei pawh ka thi ve nghal a ni tiin a fawp a, a kuah zui vawng vawng. Uan uan thlarau chuan Footing chen kan piang nawn leh a nih ngai chuan i kiangah ka awm reng tawh ang tiin a ruang kawh a a mu chu rilru na tak chuan a en vawng vawng a. Uan uan a rawn harh leh chuan khumah lo muin a thu chhuak hlawl e. Ka thi lo maw tiin a in enkual vel a, chutih laiin a room kawngka pawnah chuan a patea te ho lo awmin Jawan A cousin chuan, Ni hnih chauh alawm, nikhua hre lo a awm, a pawi vak lo ang, a lo ti. Chu nupa uan uan patea chuan, Jawan, eng nge awmzia? tiin a lo zawt. Ani lah chuan, Step a ka nam kha a tlu a, a lawm a nih kha, khatiang khan a ding nghet lo ang tih ka hre lo re re, a lo ti. A nu lah chuan, A ti lui a ni ngei ngei ang, a lo ti ve bawk. Chutia an thil sawi chu a lo hre ve vek bawk si a, a nutei chuan a chhan pawh fu chhungkaw mau a nih duh loh vang a ni ngei ang, inneih pumpelh a tum a nih hi a lo ti vel. Uan uan chuan inneih a tiin a nih chuan tun hi kum kal ta Tianchen nena kan inneih ni hma chiah a ni maw tiin ka piang nawn leh tihna em ni a ti a, a patea chuan Vawiinah fu chhungkua atang tlawhtu kan nei dawn bawk si a, engtin nge an hnenah a chungchang hi kan sawi tak ang? a lo ti. Januan chuan, Step-ah a tlu kan ti mai dawn alawm, a pawi vak ami? a lo ti. A nu lah chuan, Hetia coma a a awm hi a pawi ka ti lo. Tih hi ka sawi chak asin aw lo tiin chu mai bakah rawn harin a pu in hospital leh villa a hnutchhiah kha a hriat loin kan hral a ni tih te hre ta se engtin nge awm ang buaina a siam duh ngei ngei ang a lo ti ve bawk. Uan uan chuan a thutna hmun atang chuan an ni hian chhungkaw angin min lo ngai ngai miah lo a nih hi, ka nun hmasa ah khan bum ka lo awlsam em em a a ti vawng vawng. A patea chuan chu min tlawhtu tur te an lo kal tawh a nih ngei chu tiin inhnuai lamah chuan an chhuak a. Sitting room lamah chuan lo thu khawmin fu chhungkaw aiawh a lo kal chuan an hnenah chuan Miss uan uan rawn hruai tur a tih ka ni a a han ti. A patea chuan Aah englo a nia, nimin piah khan kan uan uan chu vanduai thlak takin step ah a lum hlauh mai a, nikhaw hre loin a awm mek bawk a, a va zui theih hmel awm loh che ve, a pawi kher mai a han ti chu putar chuan Ehe, a ni maw? Kan miss hriselna hi thil pawimawh tak a ni asin, a lo ti ve. A kalpui pa hnen atang chuan eng nge maw lain an hnenah chuan hei hi inneih thil pek chhe te pakhat kan master in intana a ruahman ania tiin a pe a. An hawng chu card an la chhuak. Putar chuan an hnenah chuan Kha kha unlimited card niin kan master in miss uan uan tana a buatsaih a ni. Tiam chin awm loin a han ti. Contract pakhat lo awm bawkin an han lak chuan kha contract kha villa pahnih khawpui hmar lama awm niin miss uan uan thil pek a ni e a ti leh a. A nutei te chuan A va lawmawm em tiin amah a la harh si lo, keimahnin kan lo kawl ange tia lak mai a han tum chu uan uan khan nute lak a ngai lo ang ka harh chhuak tawh e tiin inchung kailawn atang chuan a rawn chhuk a, an lo en thap. A zuk thlen chuan a nutei te chhungkua chuan lo pan nghalin ehe uan uan i lo harh chhuak a kan ngaihtuah lutuk che alawm an lo ti. Ni hnih chhung khan keimahni pawh kan muhil thei re re hleinem an lo ti vel. Uan uan chuan, A ni maw, thil pek kha ka harh hma a lo lak vat kha i chak hmel hle si a tiin thutthleng lam chu a pan nghal, an inmelh deuh hrek hrek a. Uan uan chuan lo tlawhtu chu koin, Uncle Yang khawngaihin lo thu rawh a ti a, ani pawh chu a thu ve nghal. A nutei chuan, Tinge chutiang te i sawi tak mai a lo ti. Mahse ani chuan, Enge a ni lo em ni? Chu mai bakah kan chhungkua in kan lo tih thin angin kan fanu te midang hnenah thil pek vangin kan hralh ngai hleinem a ni lawm ni? tiin engtin nge hetiang thil pek man to te hi kan lak ngawt thei ang a lo ti daih. Uncle Yang chuan, Ni lo e, Miss, heng te hi Fu chhungkua ten i tana thil pek ho te an buatsaih mai a ni a, nakinah chuan nang pawh Fu chhungkua i la ni dawn nia, a dang tam tak pawh i la nei dawn, hei chu a hming mai mai a ni, a lo ti. A patea pawh chuan a lo thlawp hle a. Ni e, heng te hi i tan vek alawm a lo ti ve. Chu mai bakah kan la duh lo a nih chuan mawi lo tak pawh a ni thei asin a ti a, a nutei pawh chuan lo tui hnihin Ni e, an thatna hi lo hnawl ngawt chi a ni hleinem a lo ti ve. Uan uan chuan A tha hle mai in sawi chu tiin a nih chuan ka la ange a ti a. An hnenah chuan, Ka pu khan a thih hma khan hospital leh villa kha ka hmingin a dah a, kha kha ka manah an hnenah ka pe ve ang a lo ti. An ni ho chu an phu zawk a, Uncle Yang pawh chuan an awmdan chu a lo hmu ve reng bawk. Uan Uan hnenah chuan, A nih chuan chutiang chu i ti a nih tlat chuan hnialna tur a awm miah lo a nia, kan lam atang a lo ti ve. A pate te pawh chuan ui deuh chung chuan Aw nia an lo ti liam ve mai a. Uan uan chuan A nih chuan Uncle Yang kan kal dawn em ni tiin a tho a, an chhuak nghal. A pate te ho chu an thinrim hle a, Kha nu mai mai chu tiin a chanchin chu an sawi ho a, Jawan chuan Teh hrep a, he mihring hi eng nge ni tih a tum ni? Thil pek ho zawng zawng amah in a la vek a, kan tan engmah pawh a dah lo a lo ti. A nu pawh chuan, Ka ngei kher mai, kum sarih liam ta khan a ni hi lo enkawl lo in lo thi daih se a tha zawk tur a nia a lo ti ve. A patea chuan, Chutiang sawi a hun lo, eng nge kan tih tak ang, a man tura sawi kha kan ti ral tawh si a lo ti. Jawan chuan, Enge kan tih chuan ang, kan hral tawh si a, hospital leh villa chu kan lei let leh anga kan pe dawn tihna em ni? a lo ti vin hlar. A patea chuan, Nin awm lutuk tiin an thinrim hle a. Uan uan chu Tiancheng te chenna ah a va thleng a, kawngka an hawn chuan an awmpui tam tak te chuan chibai an lo buk hlawm, an lo za hle a. A rilru chuan uan uan chuan, Fu Tiangchen, tunah chuan kan awm dun thei tawh dawn ta, a ti. Inchhungah chuan a lut a, Tiangchen pawh chu a study room ah lo awmin meizial a lo zu. A assistant chuan Vice President tia rawn kohin, I nupui hual pawh Fu chhungkaw mansion a lo thleng tawh e, tiin a va hrilh a. I pi in let vat turin a hrilh bawk che a va ti. Ani chuan, Khawnge Fuji Ming a han ti. A assistant chuan, I pa pawh tunah a awm tawh a ni awm e tiin a hrilh leh a. Mahse, Miss Shi nena in inhualna hi a pawm vak lo a ni awm e tiin a hrilh bawk. Uan uan pawh thutkhawmna lam a lo pan mek. Mahse, a luh hma chuan an titi lo hriain Tiangchena pa chuan a pu hnenah chuan uan uan chu a duh loh thu a lo sawi mek a. Pawn atang chuan a lo hre ve vek. Tiangcheng pawh chuan a pa chanchin lo sawiin ani pawhin nupui pahnihna hmei neiin a awm a, chutiang a duh leh duh lo sawi thei a ni lo e a lo ti. A assistant chuan I pu hnenah hna ah i buai tiin i kal hman lo ka ti dawn em ni a lo ti. Mahse ani hnenah chuan ka pa duh lo apiang keiin ka duh e a ti a, lo hrethiamin ani chuan Miss Hri chu i hmu dawn a a ti. Car ka va buatsaih nghal ange tiin a kal nghal a. Tiangchen chuan uan uan chu ngaihtuahin a tet laia chah belh kha tunah eng nge an kan lo en ang chu a ti ve sup. A pu chuan uan uan chu lo chanin ani hi ka thian tha tak fanu a ni a, chuan ka maunu duh ber tur te zinga mi pawh a ni. Chu mai bakah Tianchen lah a natna vangin inah te enkawl a ngai a, nangni nen pawh in awm ho lo, chuvang chuan engmah sawi suh u a lo ti ve hmak. Tiancheng a nuhrawn lah chuan a pu hnenah chuan Jiming hian Tianchen a ngaihtuah a nih hi eng dang vang mah a ni lo a lo ti ve. Pu ber lah in keiman ka hre chiang alawm a lo ti tlat. Jiming lah chuan ka pa he nu hri hming pu hi nu leh pa nei lo orphan a ni sin a tet lai atang hren chhungkua ten an enkawl mai mai alawm nupuiah pawh nei mahse engmah hlawkna tur kan nei dawn lo a lo ti. Uan uan rawn lut chuan kawngka atang a lo en ve reng a a pu chuan nangni hi engtik laiin nge Keini fu chhungkua hian kan mau turte hnen atanga hlawkna tel kan tum, miten kan hnen atang hlawkna an nei zawk asin, eng angah nge min ngaih a, fu chhungkua hi chutiang turin kan mi chhe lo e a lo ti ve. An lungawi lo chu tho in kan lo va chhuak hmasa ange tiin an kal. Kawngka a uan uan lo awm chu an pel phah chuan rum tak hian an lo melh a. A pu chuan lo hmuhin a ko lut vat. A va thut phei chuan a pu chuan, Uan uan, tun atang chuan Tiancheng nupui tur i ni a, amah ang chiahin ka pu tiin min ko ve mai dawn nia aw, a lo ti. Uan uan pawh chuan, Tehreng mai ka pu, a lo ti ve mai a. Chutia an lo thut lai chuan hmeichhe pakhat rawn kalin, Ka pu tiin an lamah a rawn kal phei. A pu chuan, Ehe, Miss Jiang pawh a lo kal a nih hi a lo ti. Uan uan chu hmel hriat tirin, Hei hi ka monu tur a nih hi a han ti a, an han in en. Uan uan chuan a rilru chuan, Hei chu ka nun hmasa ah khan ani hian Tiangchen hi ka chuhpuiah ngaiin ka hmelma kha a ni a tiin an pahnih chuan an inmil lo tih an hmel atang chuan a hriat theih nghal. A pu lah chuan Miss Jiang hnenah chuan Ka van nei teh asin, malsawmna kan dawng a, maunu fel deuh kan nei dawn a a lo ti. Uncle Yang khan Master a lo haw e tiin a lo hrilh a, a pu pawh chuan Awle, kan mi nghah pawh a lo thleng tiin a lo sawi ve. Miss Jiang chuan Uan Uan hnenah chuan I lo hre tawh ang a, Tiancheng chanchin leh a natna te i hlau lo maw? a lo ti. A ni ve thung chuan lo dingin, Hlau lo e, ka pasal tur a nia, hmuh ka nghakhlel tawh khawp mai a lo ti daih. Khawnge, kan va hmuak ange, ka pu a ti a, a han kal chu Miss Jiang khan a ke a lo palin a tlu tur chu a kawr chung hak chu a thlauh a, Tianchen khan rawn hmuhin a coat hak phelhin a lo man a, a khuh nghal bawk. Chutia Tianchena'n a han pui chu uan uan chuan lo en dauh dauhin a mittui tling pam chuan Tianchen kan inhmu leh ta a ti rilru a, ani lah chuan a hma ang tho a la ni e, a la chah belh a nih dawn hi a lo ti rilru. Miss Jiang chuan a aw lo thianin anni pawh an inla hrang nghal a, a pu chuan Aw le tiin hlim deuh hian chawi ei tawh ang u hmiang a lo ti. Tichuan, dawhkan an kil ho a, Miss Jiang chuan a pu chu eitur te pein, Ka pu, hei hi ei rawh, i duh ber chi a lo ti zung zung a, a pu chuan, I fel thin mange nang nge nge? Hei, ka tupa lak tlak lo ang lo takin ka duh te i hria a, a lo ti. Uan uan rawn tawng vein a pu hnenah chuan, Ka pu, khatiang pumpai nuam lo tur kha chu ei vak suh, i hriselna tan a tha lo ange, a lo ti. A pu chuan, Ehe, engtin nge ka pum lama tha lo tih te i lo hriat a, i fing hle mai maw? a lo ti leh. Miss Jiang chuan uan uan chu, Ka lo hriat danin Western damdawi lam a ni lawm ni i zir a lo tih chuan ani chuan Chinese damdawi lam pawh ka pu hnenah kum sarih lai ka zir alawm a lo ti ve a. Chu mai bakah basic nursing te palpitation leh a dang dang ka zir tel teuh lo tiin a pu hnenah chuan Ka pu, nang pawh ka enkawl ang che, ka thiamna hmang hian rei tak i dam theih nan hma ka la ang a lo ti. Miss Zhang chu a rilru chuan a thinrim hle a. Yang Chen chu eitur pein a hnenah, Hnaah i buai thin si a, eitur te hi ei teuh teuh rawh a han ti. Mahse ani chuan a fork leh knife te chu lo dah thlahin, Ui ka ni em ni? Eitur pek ka ngai lo e tiin an awmpui hnenah chuan a plate chu a thlak tir leh hmak. Uan uan chu ko in amah chuan eitur pe tur chuan a han ti. Ani pawhin a sawi ang chuan a lo ti ve mai a. Chutia eitur an inbarh chu lo hmu thei lo in Miss Jiang chuan thawk ring tak lo siamin Tiang chen kum tam tak ka duh tawh che tih i hre reng a, engtin nge hetiang hian ka chungah i tih theih tiin inneihna tak tak pawh inbuatsaih lo a, he nu hian amah nei tur hian a ti lui che a ni tiraw a han ti. Mahse tiang chen chuan inneihna pui tak neih ka tum hran lo, a chhan pawh Mi tel lo tur an lo tel ang tih ka duh loh vang a ni. Mahse chutia hun kan hman loh vang chuan ka nupui hi Ka ngai pawimawh lo tihna a ni lo, a lo ti. Thinrim deuh chuan Miss Jiang chu a kal ta daih. Zan a lo ni a, ruah te chu surin check te a tla nasa hle a, uan uan pawh a khumah amah chauh a lo muin mang tha lo deuh hi a lo nei. Tianchen a mumangah chuan lo hmuin mak deuh hian a lo awm a, a hlau lutuk chu a harh chhuak zawk. Thawm a hriat avang chuan tho chhuakin a thawm hriatna lamah chuan a va kal a, Tianchen room bulah niin inchhung atang chuan mipa pakhat hi a rawn let chhuak pawp a, pawnah lah a pi leh doctor leh mi thenkhat lo awmin Tianchen natna chuan ruah sur apiangin zual lam a pan thu te leh control a harsa thu te an lo sawi a, chutia uan uan an hmuh chuan a pu chuan Tunge hetah rawn kal tir a tana hlauhawm tih in hre lo em ni? tiin a lo sawi. Uan uan chuan, Keiman ka lo en ve chin ange a han ti. Mahse, a hlauhawm lutuk tiin an lo phal lo nasa. Mahse, a tawpah chuan a pu chuan han ti ve chin se, mahse inveng tlat tur a ni tiin thu chu a lo pe a. Uan uan chu room chhungah chuan zawi muang chuan a han lut. Tiang chen lah chu thir khai diat hian an lo phuar a, an lo thlung nasa mai. Amah phei chu a lo chauh hmel tawh hle a, a lo lut tih chu Tiang chen chuan a lo hria a, rawn mengin a lo en. A bul a va thlen chuan a mit chu a lo sen vek a, a mumanga a hmuh ang khan a rawn hnaih thut a. A biang han khawih a han tum chu an phuarna thir khaidia chu ti chatin a rawn tal chhuak. Vengtu thenkhat te chuan dan an lo tum a, mahse a lo theh leng lawp a, chuta karah uan uan chu a rek a, midang va pun ru an han tih chuan uan uan chuan a lo phal lo. Tawp turin a lo ti a, tiang chen chu ko in min hria em uan uan ka nih hi i nupui a han ti. Ani chuan engmah a hre tlat lo. Chungte chu uan uan chuan a control thei lo a nih hi tiin a hnaih a, a fawp ta ringawt. Tiang chen chuan eng emaw ngaihtuah chhuakin A tih lai a tawp ve a, chu veleh uan uan chuan a hriau ken chuan a nghawngah chuan a vit keuh a, tiang chen pawh inla hrangin a awm dan chu a zia tan a, a pu te pawh lo lutin eng nge awmzia an lo ti? Tiang chen chu chhuatah chuan a thu hnawk a, uan uan chuan a lo dawm. A pu te hnenah chuan thil awmzia chu a lo sawi a. Anni chuan uan uan chu thiam an ti hle. Tiang chen pawh a lo harh leh deuh a, a natna te chu ziahin mi pangngai ang chuan a lo awm leh tawh. Thoin uan uan chuan a lo pui a. A hnenah chuan, I zia leh mai ang, ka pui ang che a lo ti. Mahse ani chuan, A ngai lo, keimah ka in control thei e a lo ti. Mahse uan uan chu lo chang tlatin, A ngai lo, treatment ka chan tawh a, ka tih zawh ngei ngei a ngai, chu loah i nupui ka ni a, i awmna piangah ka awm ang a lo ti ve tlat. Scene chu rawn inthlakin tiang chen chu tukverh bulah a lo ding a, uan uan pawh rawn lutin a acupuncture tihna set a lo keng bawk a, tiang chen chuan I enkawl ka ngai lo e, i kal thei ang a lo ti. Mahse engah mah ngai lo chuan i kawr kha phelh la lo thu phei rawh a lo ti ve hmak. Ani pawh chuan a dawh leh ta nge nge a, an han zo chu uan uan chuan enkawlna dawn a that zia te leh a pawimawhna te chu a sawi nual a, tikha chuan zanin chu tui takin i mu tawh ngei ang tiin a hrilh. Nang engtin a lo tih chuan keipawh tiin tukverh lama han en rual chuan ruah chu a lo sur nasa si a. I tan a la hlauhawm, i kiangah ka lo awm rih ang, i mutthilh hma chu tiin a awm ta reng a. Tiangchen mu chu en rengin, Kan nun hmasa ah i hmangaihna ka ti hlawhtling si lo a, tunah chuan khatiang kha a thleng tawh hauh lo ang tiin a rilruna chu a mittui a tla a. Tiangchen kutah a la far zui. Amah pawh rang takin khum bula table an hunah chuan bawkin a muhil der a, Tiangchen chu rawn harin a kuta mittui far chu a han en a, a tap maw tinge tiin keimah vang em ni tiin a ngaihtuah ve neuh neuh a. A tuk zing a lo nih chuan inkawmkhawmna lamah uan uan a kal chu Tiangchen pa leh Nuhrawn kha lo awmin an lo phun nasa mai. Chutia uan uan rawn lut chu lo hau nghalin Mister Kinming chuan Mau thar i ni a, tihian i tho tlai a nia. Engtia rei nge kan nghah che hi i hria em? Nang tunah i lo kal chauh a, khi putar pawh khi a rilru a chiang tawh lo a, chuvang a nih hi nang hi a thlan che a lo ti nasa mai e. Mahse, tiangchen rawn lut vein an hnenah chuan engvanga helai hmuna lo kal nge in ni tiin tu pawh an duh duhin an lo kal thei hleinem, hre rawh u a ti deuh hmak. Chuan uan uan hnenah pawh ka nupui i ni a, fu chhungkaw mau i ni, chuvang chuan khatianga an tawng khan ngawi reng loin i ti let ve tawh dawn nia a ti a, ani pawh chuan aw le tiin a lo hlim hle. Tiangchen chuan taka shopping i duh ang hei hi la rawh tiin unlimited black card chu a han lek chhuak a, hei hi i duh duhna i hmang dawn nia a ti. Mahse uan uan chuan a lo hnial ve deuh. A pe lui ta tho a, Tiangchen Nuhrawn lah chuan hetiang treatment hi ka la dawng ngai hauh lo tiin a lo thik ru hle a. Tiangchen chuan an bodyguard pakhat chu uan uan shopping tura kalpui tur chuan a ti nghal bawk. Dawr pakhatah lo awmin uan uan chuan a pawnfen duh zawng hmuhin a nghaktu hnenah Saw saw ka lo en ange han la teh a lo ti. Mahse chu nu chuan mi hausa a nih ring loin Saw saw maw i an nuai 20 man a nih saw i lei pha dawn a nih ngawt loh chuan khawih loh a him zawk ang a lo ti vel. A lo za lo hle a, chutih laiin Zhang Min uan an classmate hlui leh Mister Zhang mi hausa ve pangngai hmelchhe zet hi inkaiin an lo lut. Zhang Ming chuan A dik chiah lei dawn lo chuan khawih loh kha a tha zawk tiin a lo sawi lut. Uan uan chuan lo en vatin, Aw, ka classmate hlui Zhao Min maw? A lo ti. Tungei bula mi kha i pa em ni? A lo ti. Zhao Min chuan, Enga a teuh lo, ka bialpa nih hi ka duh duh vawiin pawh hian min lei dawn a lo ti vel. Mister Zhang pawh chuan pawnfen saw i duh i ti ni lawm ni? Ka lei ang che a lo ti a. Ani lah chuan, Ka van lawm tak tiin keiman ka lo try ange tiin pawnfen chu pe tur chuan a han ti. Uan uan chuan a pek hma chuan, Tinge he dawrah chuan first come first service in lakpui ve na nge a lo ti. Mahse a nghaktu chuan, I lei thei dawn chuang lo tiin Zhao Ming chu a kalpui a changing room lamah chuan. An kal hlan chuan Mister Zhang khan uan uan chu i va hmeltha ve, ka rualin lo kal la, kha nu Zhao Ming kha chu kan kalsan daih dawn nia a lo ti kual vel. Uan uan lah chuan a lo en tha peih lo. Zhao Ming pawh rawn tlan pheiin, Nang nu hi ka bialpa te i lo thlem vel elaw? a lo ti. Mahse Mister Zhang zawk chuan uan uan chu a be tha hle a, I duh duh heta mi hi ka lei ang che te chu a lo ti. Zhao Ming lah chuan Mister Zhang hnenah, Midang chu lei pawh ni la pawi ka ti lo, mahse ani kher hi chu ka en thei lo a ni a lo ti. Mahse ani lah chuan lo ngawi mai mai teh tiin uan uan ringawt chu a ngaihtuah a. A bodyguard rawn hruaitu kha rawn inrawlhin a lo dang a, ani hi in hre lo em ni? He khawpuia mi hausa ber Mister Fu nupui a nih hi tiin uan uan pawh chuan dawr chhunga thil te chu A han kawk kual a, Khang ka sawi te kha i lo pek vek dawn nia tiin a hrilh. A sawi ang chuan a rawn ti. Mahse uan uan sual chhuakin Mister Zhang hnenah chuan heng te hi ka duh te chu an nia, min leisak dawn a ni lawm ni kha a han ti. Mister Zhang lah chuan Ti reng mai a lo ti. An han chhut chu million 60 chuang lo niin card tin em ni i pek dawn a han tih chuan aw card tin mahse ka car ah ka theihnghilh daih tiin a tlan chhuak a. Zhao Ming chuan a pawnfen kha a lo feng a, a tek a lo la thla vek tawh bawk si. Leisak tu tura a tih lah a tlan haw ta daih a, a lungawi lo hle. Dawr nghaktu lah chuan, Kha, a tlan bo dawn a nih kha, tiin uan uan hnenah chuan, Hengte hi engtia lei nge i tum a han ti. Ani lah chuan card-in a lo ti a, chutia black card a han hmu chu a nghaktu chu a nui nasa hle. Mahse uan uan chuan, Khawih suh, hengte hi a hma i sawi ang khan khawih kha ka duh lo, tiin a hnenah chuan Ka lei zawng zawng kha min refund leh rawh a han ti. Dawr neitu rawn thlengin a sawi ang a ti tur chuan a han ti a, chu mai bakah naktukah i rawn kal a ngai tawh lo ang a ti. Uan uan pawh lungawi deuh chuan a chhuak a, Zhaoming chhuak tur pawh a pawnfen kha a mani pek a ngai a nia, a tek pawh i ti tla vek tawh si a a lo ti a, a thinrim hle. Inah chuan Tiangchen pawh a file vel en felin a lo thu. Uan uan chuan va panin a hmaah chuan Enge ka lo hawn che hi tih pahin necktie chu a va hmu. Enge an a han tih chuan Tiangchen chuan a lo ding a. Min han sawisak ta che, i thiam em? a lo ti. Inhnaih tak chuan an ding dun a, Uan Uan chuan a rilru chuan Kan nun hmasa khan hetiang pawh hi kan ti hman si lo a tiin a hnenah theihtawp ka chhuah ange, ka vawikhatna tur a nia a lo ti. Ani pawh chuan kun deuh chung chuan Aw le a lo ti ve mai a. Uan uan chuan a han sawi a, a theihtawp chu a chhuah ve, mahse a sawi fuh hlei thei lo. A rei ta deuh nen Tiangchen chu a han ding ngil, amah pawh a lamah a va awm phei a, inhnaih tak chuan an ding. Tiangchen chuan, I zo thei em? a han ti. Uan uan chuan lai deuh hian, Ka thei thlawt lo a ni tiin, Kha nangman sawi mai teh tiin a tlansawn daih a, Tiangchen pawh chu a nui tawp. Zanah pawh chuan uan uan chuan acupuncture hmang chuan treatment chu a lo pe leh a, a zo e tiin ka la han tum chu Tiangchen chuan hetah ka kiangah mu rawh a lo ti. Uan uan chuan hetah mu ti nge a lo ti a, mahse ani chuan nupa kan ni a, room hran a mu ta mawi lo. Chuan a chul ber lo bawk, i chungah engmah ka ti hauh lo ang a lo ti a, tichuan an pahnih chuan khum khatah chuan an mu dun ta bawk. Uan uan chu a meng kar a, Tiangchen lam ena a han inher chu ani pawh a rawn inher. Mahse uan uan chu maimi chhing nghalin a muhil der a, Tiangchen chuan uluk taka enin a kut chu a hum sak a, tichuan an muhil zui ta bawk. A tuk zingah chuan uan uan chu a patea te chhungkua khan rawn tlawhin mahse an awmpui nu Missis Zhao chuan an hnenah Madam chu a chau deuh a, a la mu aniang a lo la chhuak lo ti hian in duh chuan in nghak thei ang a lo ti. Mahse a nutei khan maw eng nge hei hi a awmzia min va za lo ve keini hi tute nge kan nih i hria em kai tho rang rawh In madam chu a lo ti. Mahse Missis Zhao chuan, He hmun hi chu Fu family mansion a ni a, Fu chhungkaw dan bak ka zawm thei lo a ni. Nangni pawn in hriat a ngai a lo ti. Chu veleh thoin a biangah chuan a va beng pawp. Uan uan nutei chuan, I zak lo hle mai, nang awmpui mai mai a han ti. A fanu Zhao-min pawh chuan a rawn beng ve a, mahse chutih lai tak chuan uan uan chu rawn thlengin Zhao-ming chu a rawn beng ve pawp. Missis Zhao hnenah chuan, Tuna kut thlaktu che kha i khawih let ve thei a nia a han ti. Missis Zhao pawh chuan, Aw le tiin a beng a, a khawih let ve ta bawk. A patea chuan tawp turin a lo ti a, an tawp thei hram. Uan uan chuan Missis Zhao hi Tianchen enkawl sei liantu a ni a, he hmunah hian amah tih loh chuan an be chhe ngam lo, chu chu hre rawh u a lo ti ve. A patea chuan duh tawk ru tiin uan uan nuih tlawn pah chuan kan lo kal chhan tak chu i pu thil hnutchhiah che rawn pek che kan tum mai a nia tiin a han pe a, uan uan chuan aw le kha zawng kha a nih chuan in kal thei ang a ti. A nutei chuan awm deuh tur pawn min sawm dawn lo a, i zak lo ve hle mai tiin an chhuak tau a. Mahse Zhao-min chuan a kal hma chuan ka hrilh theihnghilh tep che, nakinah meng chhungkua a ka lawi luh hunah chuan nangni hian hetiang hian min treat tawh hauh lo ang a han ti. Uan uan chuan Kan lo en ang chu tiin a lo chhang duh chauh. A chhuah hnu chuan uan uan chuan Missis Zhao hnenah chuan Tiangchen eitur siam tur chu pe in keiman mahse ka lo pe ang tiin a hrilh a. Uan uan pawh sup keng chuan Tiangchen a va hmu a, Tiangchen i thawk nasa si a, hei ei la chawl phawt rawh tiin a dawhkanah a va dah. A kal tur chu a ke ah inpalin Tiangchen mal chungah tak chuan a thu chat a. Ani pawh chuan a lo dawm ve vat, I tha em? a lo ti. In en deuh vang vangin, Aw, ka tha e tia ka la han tum chu lo chelh betin, I tha tak zet maw? a han ti leh. Eitur chu nangman min han eitir la a tih chuan lak a han tum. Mahse, dawhkana a laptop atang chuan meeting an nei a ni tih a han hmu a. Ehe, meeting in nei reng a maw? Ti ngei sawi loh tiin zak deuh chuan a tho a, a tlan chhuak nghal nal nal. Jaming pawh chu a bialpa ve deuh Mister Mengyu nen chuan a car ah an lo leng kual. Chu pa lah chu a ler hmelin a hur hmel hle a. Jaming hnenah chuan a mal va khawih pahin, Haw ila, hun nuam tak kan hmang zawk dawn em ni? a han ti. Ani lah chuan a nei lo ang tih hlauhin, Aw le, teh reng mai, mawhphurhna i lak a ngai dawn a nia, a lo ti. Mengyu chuan a rilru chuan, Ka chhaih kual mai mai che a, ka nin hunah che ka kalsan dawn che a ni, ti chung chuan, Teh reng mai, a ti kual vel a. Chutia an tlan lai chuan an hma a car pakhat nen chuan an insu teuh hle a, Mengyu pawh a thinrim hle. Zhao Ming chuan car a han hmuh chuan, Ehe, saw chu Shiwan car a ni saw a ti rilru a. Mengyu hnenah ve thung chuan, Tunge a mawl lutuk mai a lo ti. Ani lah thinrim bawk. Car atang chhuak chuan thil a va la a, car lam va pan chuan lo chhuak rawh a va ti nghal ringawt. Car kawngkhar chu rawn inhawngin uan uan a rawn lang. Mengyu chuan a rilru chuan, Ehe, a van hmeltha em em ve, model leh actress tam tak ai pawn a chhe lo zawk a nih hi tiin uan uan hnenah chuan, Nula, nangmah vangin kan che sual tep asin, engtin nge tih i tum? Mahse zan khat ka kiangah hun min hmanpui phawt chuan ka ngaidam ang che a lo ti. Uan uan lah chuan nangmahni a nih kha red light in rawn tlan pel a, in thiam lo a ni a lo ti. Mengyu chuan tunge ka nih i hria em? Mengyu, Mengxiao hi i hria em? tiin a inchhuang hle a. Zhao Ming pawh rawn kal pheiin Meng Yu kiangah chuan rawn kalin Uan Uan hnenah chuan, Nang hi mipa dang lo thlem te i tum alaw, i va zak lo ve, tiin Meng Yu pawh chu ka awm ve reng a, khatiang a sawm kha a ngai em ni? a han ti. Ani lahin, Nang hian thu min pek tum hlek suh a lo ti hlur mai. Uan Uan chu hnaihin a kut chu a han thawh dawn a. Mahse, a bodyguard pahnihte chu rawn kalin an lo man. Mengyu chuan, Aw, tu emaw tak chu i ni ve a ni maw? tiin a hote a ko. Uan uan bodyguard te chu an man ta vek a. Mengyu lah chuan uan uan chu hnaihin a man bet a, fawh chu a tum ta mai. A fawp hman tep tihah chuan. Tiang chen chuan tawp nghal rawh a rawn ti. Uan uan pawh tal pit vatin a hnen lamah chuan a tlan phei a. An ni sawn min ti buai a nia a va ti. A va melh deuh ralh. Tiang chen chu a thinrim hle a, chuta karah Mengyu chuan Tu ngei ni a tiin pawr tak chuan a la rawn tawng. Tiang chen chuan a nihna a han sawi a, An la awih lo zui. Mengyu chuan chutia an han ti chu ka pai hre lo em ni? In chak dawn lo ania a la ti lang lang. Zhao-min lah chuan Tiang Chen maw saw saw a theih loh an sawi danin a ni te chu mi hlauhawm tak leh hmelchhe tak a ni a, nang anga chhe lo leh mipa hmeltha hi a ni thei lo hrim hrim a lo ti ve. Car pakhat lo thlengin pa pakhat a rawn chhuak a. Chu pa chu Mengyu pa niin Tiangchen hmaah a fapa chu a beng nghal pawp. Ka pa enge thil awmzia a lo ti chul. A pa lah chuan chhengchhiin Tiangchen hmaah ngaihdam chu a dil a, a card te phawrhin hetah hian million 50 chu a awm ang, la vek rawh, mahse khawngaihin kan chhungkua hi min ngaidam hram rawh a han ti. Mahse Tiangchen chuan a lo rem ti lo. Midang chu tibuai ula pawi ka ti lo, mahse tuna in mi tihbuai hi ka nupui a ni a, ka ngaizam thei lo e tiin intuar ang a han tih meuh chuan Mengyu pa pawh a hlau hle a, nikhaw hre lo deuh thawhin a lo awm. An kal tur chu uan uan chuan Unau nu duh tak Zhao Ming, khawnge kal i tum a a lo ti. Mengyu chuan, Nang hi a unaunu mawi lo ni a, tinge tir khan min hrilh loh? tiin a beng pawp. Tiang Chen pawh chuan, Hren chhungkua pawh hian tlak chhiat an hlau lo a ni ngei dawn hi, tiin uan uan nen chuan an kal ta daih a. Car chuan haw dunin in an thleng chu uan uan a lo mu thlu. Tiang Chen chuan kai tho duh loin a pawm chhuak a, an awmpuite chuan chibai an lo buk a, an hnenah chuan, Ka nupui hi a kawr in lo thlak sak dawn nia tiin thu chu a pe a, a pawm lut nghal. Tiang chen chuan an thlak zawh chuan khum lamah a pawm phei a, a han nghat chu uan uan chuan lo thlah duh loin Tiang chen min kalsan suh tiin muhil tho si chuan a tawng vai a. Ani pawh chuan ka kalsan dawn hleinem che a ti ve mai. Zawi muang chuan a mut tir thei ta a. A sir lamah pheiin a kiangah chuan a thu uan uan chuan lo kuahin i hlau hle a ni maw? Vawiin thil thleng chu a lo ti a, a chul hliau hliau. Uan uan chuan tunah chuan kan pahnihin awm dun zel tawh ang tiin a rawn phun leh sep a, Tiang Chen pawh chuan duat deuh chuan a samah chuan a lo chul sak. A tuka an han tho chu choka lamah an phei dun a. A pu lo awmin in lo harh tawh a, hei in tan soup tha lutuk mai ka lo siam tir a, tu neih vat ka duh a nia a lo ti. Uan uan chuan zak deuh chuan tiang chen en chung chuan a hmai hup chungin eitur kan rempui ange tiin a tlan chhuak ta daih. Tiang chen pawh chu a nui deuh tut tut ringawt. Zan a lo nih chuan tiang chen pawh an room ah a lo tei deuh sek uan uan nghak chuan ani pawh intifai zauhin a rawn chhuak a, a sam chu a rawn hru chhuak. Chutia tiang chen lo ding deuh ran a hmuh chuan eng nge ni ta a han ti. Ani lah chuan eng sawi set set lo chuan a pu nawlh a, khumah chuan a nghat deuh dawt. Uan uan chuan Eng nge tih i tum a? tiin a lo en deuh kiau. Tiang Chen chuan kun hniamin fawh chu a tum, mahse uan uan chu lo hawi sawnin, Ngawi teh, zan in chu ka pi riat a, a lo ti. Tiang Chen chuan a nghawng chu chuk zeuhin a tho deuh vut. Uan uan pawh rawn tho chhuakin, Van fuh lo tak, a kal daih a ni maw? a lo ti. Mahse Tiang Chen chu rawn let lehin a tan in tur a rawn ken sak a, a han pe. Lawm deuh chuan a lo in ve mai bawk. Chutih mek laiin Shen chhungkua pawh an lo buai hle a, Meng Yu leh Zhao Ming inhualna tur chu an lo remti leh tawh lo chu niin an lo inbe mek a. A patea chuan, Chutiang a ni thei dawn em ni? tiin ti lo tur chuan a lo ngen. An lo hlauthawng hlawm hle a, mahse engmah tih theih an nei lo. Zhao Ming pawh a lo thu tum nasa mai. Engtin nge ka tih tak ang? an han ti. A patea chuan, Uan uan va hmu teh u, anmahni vang a ni, tiin an kal nghal. Gu Mansion an va thleng a, mahse luh an tum chu guard ten an lo dang luh an lo phal lo a, a patea chuan tute nge kan nih hi in hria em? I madam chhungte kan nih hi lo tiin luh luih chu an lo tum an lo innawr chiam a, an piah atang chuan uan uan leh Missis Zhao khan an lo en ve reng. Uan uan hnenah chuan Engtin nge tih i duh a han ti? Ani chuan eng emaw hrilh ruiin Missis Zhao pawh hmun phiah keng chung chuan a va kal a, an han hmuh chu a patea chuan Ehe Missis Zhao, hei kan lo leng leh dawn a, min lo lawm turin em ni i lo kal a lo ti. Mahse ani chuan kawngka in tan a inhawng lo e tiin kei chu helai in rahbalh te hi phiat tura lo kal mai ka ni. Tiin an awmna leh dinna te chu a phiat sur sur a, an thinrim kher mai. Uan puan pawh rawn pheiin anni ho chuan, Nang hi engvanga hetianga kan chunga ti ngam ngei ni? Khang hun chhung zawng khan i pu thih hnu atang khan kan enkawl che a ni lawm ni? Lawmna lantir tur i nih laiin tihian min ti dawn a maw? An lo ti chiam. Uan uan chuan enkawl a, nangni hian maw tiin zing tin ka tho hma a, in tan breakfast ka siam hmasa ziah a, school pawh ka kal thei lo a, chu mai bakah ka pu thil min hnutchhiah hralh te in lo tum bawk a, chuan nang pawh tiin Jaming chu leihlawn atang min nam tlah a, ka thih pah tep a nih kha tiin anni nen chuan an inchhung khatna ti tawp a ni tiin file a pe. Mahse a patea chuan, Nang hi fu chhungkaw thil tih theihna hmanga keini hi min hnuaichhiah i tum a ni maw? a han ti. Ani lah chuan, Aw, a lo ti sam et. A file pek tum chu chhuatah chuan a paihsak a, I thuin kan awm lo ang, a han ti. Uan uan chuan, Ka hrilh cheu a nih chu ngenna ni loin a lo ti ve. A patea chuan, I zak miah na nge? Keini hren chhungkua hian media te hnenah i chungchang hi kan hrilh ang a, i hming a chhe dawn khawp mai. Chu mai ni loin fu chhungkaw mau atan pawh an duh lo ang che a han tih chuan Tiang Chen chu a rawn lang ve chiah. Tiang Chen chuan, Kan lo en ang chu. Tu in nge kan fu chhungkaw hming hi ti chhe turin media ah chhuah ngam ang a rawn ti. Uan uan rawn kuahin a sawi ang khan ka nupui hian a chhungte atan mi tha lo neih a duh lo a, chuvang chuan kha kha in sign dawn lo a nih pawn tih dan ka hria alawm. Hriang chhungkua an mang vek chuan engmah buaina a awm dawn lo tihna a ni mai a a han tih meuh chuan nui luiin Ni lo e, kan sign ang kan sign ang tiin an sign a. Kha le young lady tiin uan uan chu a pe, a chhungte chu kal vat ang u tiin a kalpui ta nghal a. Tiang chen pawh chuan uan uan chu nuih pahin lut ila tiin an nupa chuan an inzui lut a. Hren chhungkaw haw lam pawh chuan engtin nge kan tih tak ang an ti. An pa ber chuan midang puihna kan zawn a ngai dawn a nih hi tiin an kal deuh hlawk hlawk a. Jiang chhungkaw lamah va kalin an puihna an va dil. Miss Jiang lah khan uan uan paihthlak theihna leh tiang chen a hmuh theihna turah ngaiin a pu hnenah chuan a lo dilpui a. Mahse a pu chuan, Chutianga thil awlsam a ni hleinem. Tiang chen rilruk ho zia chu kei ai bak ka hre chiang an awm bik kher lo ang a lo ti. Mahse Miss Jiang a tunu berin ka pu tiin a ngenpui ta tlat si a. A tawpah chuan ani chuan kan tum dawn nia, eng nge a an ang phei chu ka tiam thei lo cheu tiin thingpui chu an in ho a. Mister Jiang chuan tiang chen te in va tlawhin a pu nen an lo ti ti a, thil thleng te chu hren chhungkua chu ngaihdam a an chunga za ngaihna lantir tur te chuan a han ngen sak. A pu pawh chuan, Kei chuan engmah tih theih ka nei lo e, tiang chen thu thu a lawm a lo ti. Tiang chen pawh rawn langin an hnenah chuan, He khawpui chhunga awm tu pawhin ka hmeichhia tina te maw an tum a nih ngat chuan ka ngaidam ngai lo ang tiin a kalsan a, a rilru tur pawh a chiang viau e, an thusawi chu a pawm lo a ni. Uan uan pawh pawn pool bulah thingpui a lo in mek a. Miss Jiang kha va kalin, Ehe eng nge hetah nangmah chauh a i lo tih tak mai a va ti. Uan uan pawh rawn tho in, Miss Jiang, nang elaw hetah te i lo kal a a lo ti. Ani lah chuan, Aw, kei leh Tiang Chen te chu tete atanga chhang lian dun kan ni a, ka duh hun hunah hetah te chuan ka rawn kal thei alawm, he hmunah hian ka kal theih lohna a awm hauh lo, a lo ti. Uan uan ve thung chuan, A lo ni maw? tiin a hma chaw kan ei ho a, i chunga tiang chen chet dan avang khan i lo kal ngam tawh pawn ka ring lo a, mahse ka rin loh lam daih a ni, a lo ti ve. Miss Jiang lah a lo thinrim leh ngang mai, Nang nu hi min nuih zat a maw? tiin Nang thingtlang mi mai mai i nihna hi hre rawh, tunah a nupui ni mah la i nihna a dang chuang lo a lo ti. Uan uan lah chuan zam miah lo hian a chhang ve zel a, an lam pana tiang chen lo kal an hriat chuan Miss Jiang chuan a kut chu vawn sakin uan uan chuan Eng nge tih i tum tiin a lo tal. Ani chuan nang hian tuiah hian min nam thla dawn a ni tih an hriat vaih chuan eng nge an tih ang ka sawi thei lo tiin innem thlak tir chu a tum. Mahse uan uan rawn che in kan hria ang chu tiin amah zawk chu tuiah chuan a tla thla lui a, au chulin Tui ka hleuh thei lo a nia tiin a au. Tiang chen chuan rang deuh chuan tuiah chuan a zuang thla ve nghal a, a pute pahnih pawh chuan Eng ngei tih tak tiin Miss Jiang chu an zawt. A ni lah in Ka ni lo, amah leh amah a zuang thla anih kha a lo ti. Insawi thiam chu a lo tum nasa. Tui atanga an rawn chhuak chu Tiang Chen chu a thinrim hle a. Miss Jiang lah chuan, Ka tih a ni lo a nia, amah zuang thla anih kha, tiin a lo hrilh vat. Mahse Tiang Chen chuan, Kan hmu vek che alawm, a lo ti. Miss Jiang chuan Uan Uan hnenah chuan, Nang kha thu dik sawi rawh, a han ti. Uan Uan chuan hlauh hmel tak si hian, A sawi kha a dik alawm, a han ti vel. Mahse, an awi lo laklawh tawh. A pu chuan ngaihdam dil tur chuan a ti a, hreh tak chuan a dil ta nge nge. Tiangchen chuan inchhung lamah chuan a hruai lut ta daih a, a pu pawh chuan lawm lo tak chuan a zui ve. An haw tur car chhungah chuan Miss Jiang chu a pu nen lo ti tiin, Ka pu, ka thusawi kha i awi lo em ni? a lo ti. Ani chuan a awi thu le. Mahse, Tiangchen leh a pu te an awm ve a, engmah awmzia awm dawn chuang lo a ni tiin ka hrilh tawh che kha a hma pawn thil tih reng rengin felfai leh dik thlap a tih thin tur ka tih kha tiin a lo zilh a. Mahse, lungai suh tiin Tiangchena natna hi a zual zel dawn a, nangmah chiah hi a damdawi i ni tiin a thil ken chu a lo lang a, Miss Jiang pawh chu a lawm leh hle. Uan uan pawh tiang chen chuan puanin a lo tuam hlun a, ani pawh chuan, Ka tha lawm, ka huh mai mai, engmah pawi a awm lo, a lo ti. Mahse tiang chen chuan, Tikhan lum deuh khan i awm a ngai alawm, i dam lo palh ang, tiin a mutsan ta daih. Uan uan chu amah chuan a tawng a tawng a, tiang chen a han biak chuan a lo muhil si, a phun deuh niah niah a. Mahse thawk leh khatah a rawn tawng vai, Min kalsan suh, min kalsan suh tiin uan uan pawh chu a tawmna puan atang rawn chhuakin a va ngaihven vat. Pawn lamah chuan ruah surin chek chu a tla bawk a, a va khawih chuan tiang chen chu a rawn harh thut a, a mit chu a rawn sen a. A natna kha a rawn chhuak leh tawh. Uan uan chuan a tih tur hria in a han kiss vat a, in beng daiin ani pawh chuan ngai chu a rawn aw. Tiang chen chuan uan uan chu ka kiangah awm tlat ang che aw a lo ti. Ani pawhin ka awm loh ten tunge awm chuang ang a lo ti ve a. Tiang chen chuan lehthalin fawh a han tum chu a natna kha rawn chhuak leh thutin a rawn rek ta mai. Uan uan pawh a tal laih laih a. Mahse, a thlah duh si lo. A hriau hmang chuan a vit a, nikhaw hre lo chuan a awm ta nghal. Uan uan chuan, Tinge a, a zia viau tawh si a, a treatment vel vang khan, tiin mak chu a ti hle a, a mar a han dek chu, Ehe, tur a taksa ah hian a awm a nih hi, tiin a hre thei ta a. A tawk zingah chuan tiang chen chu balcony ah a lo ding a, eng emaw hi a lo ngaihtuah nasa. Uan uan a rawn chhuah chuan turin tu emaw in min lo hrai lek mu lo ni a tiin a zawt. Ani pawh chuan aw tia lo chhangin i naupan teh deuh lai a tih a nih hmel a, i lian tulh tulh a, a tur pawh chutiang bawkin a lo chhang lian a ni tiin a hrilh. Chuan i thinrim leh ruah vel vang hian a lo chhuak ber bawk a tiin a hrilh ta vek a. Tiancheng chuan pasal chan nih i hre em a han tih chuan uan uan chuan va kuah vatin ni lo nang hi i thi dawn lo tiin a hrilh a. Tiancheng pawh chuan awle ka thihsan dawn hleinem che a lo ti ve. Uan uan chuan tun atang chuan thinrim tawh miah suh ang che a zual zel thei si a tiin a intiam tir a ruah chu Kan dang thei lo, mahse i thinrimna chu kan dang thei a nia tiin an inhrilh mawlh mawlh. Inchhung lamah chuan a mi thupsak chuan a han luhpui a, a hmaah chuan present tam tak a lo awm a han hmuh chuan uan uan chuan Ehe, a va tam em em ve, i pu kum sawmriat lawmna present tur em ni a han tih chuan Tiangchen chuan nui chungin Ni lo e, nangma ta tur a nih hi a ti. A nih i pu thil tur te chu i lei ve tawh em a han tih chuan nakinah a hran pah in a ni mai a lo ti sam et a, uan uan pawh chu a nui tawp. A pu kum sawmriat piancham pawh a lo thleng ta mai a, mi tam tak sawmin hall ah an lo awm teuh a, Tiangchina pa chu mipui hmaah chuan rawn dingin an zavai hmaah chuan ka pa piancham lawmpui tura in lo kal avangin Kan lawm lutuk hi tiin chumi hma chuan mi pawimawh tak hmelhriat tir tur ka nei a, ka fapa ram danga awm a lo haw a tiin a nupui nena an fapa tiang chuan an tih chu an ko chho a. In hmelhriat tirna an nei hlawm mahse mipui ho chuan eng atan mah chuan an lo ngai teh chiam lo hle a, an phun sap sap. A pu pawh rawn thlengin an va ngaihven nghal mahse ani chuan a lo lawm vak lo hle a. Mipui hmaah va ding ve in lawmthu te chu a hrilh a, chuan tunah hian monu fel em em mai kan neih thar a, in hriat loh hi ka hlau a ni tiin uan uan chu a ko chhuak a, ani pawh kawr mawi tak inbel chuan a lo chhuak. Mite chuan an lo en nasa in an phun deuh sap sap a. Tiangchen va dingin a va pan vat a, a kut pe in i mawi hle mai a va ti. A pu chuan a rilru chuan chu pa mai mai chu kei pawh a kut min pe tawp si lo a a lo ti. An hmaah chuan Miss Jiang kha rawn dingin a pu chu a rawn lawmpui a, present chu a lo ken te chu a han hmu. A pu pawh chuan i fel hle mai a lo ti ve. Uan uan hnenah chuan nang Eng nge i pek ve dawn le? a han ti. Ani pawh chuan maid pakhat chu a han ko a, mahse a pu tana an thil buatsaih record chu tu emaw in a ti chhia tih an lo hrilh tlat mai. Miss Jiang lek kha lo niin ama tih chhiat a lo ni a, ani lah chuan engmah thil pek i ngaihtuah sak lo a ni ngei ang maw? I tlaw hle mai a lo ti vel. Mahse uan uan chuan plan B neiin, Ni lo e. Ka pu hian classical music a ngaina tih ka hria a, chumi mil chuan ka lam sak dawn a ni tiin a pu lama han pan i rem tih em a han tih chuan teh reng mai a lo ti a. Tichuan mipui ho hmaah chuan a kawr te chu thlakin lam tur chuan a lo inruahman. Music chu in play in mawi takin uan uan chu a lam kual vel a, tiang chuan pawh chuan Chil thli far lek lek hian a lo en a, chhe lo chu a lo ti ve hle. Tiangchen hmaah eng nge an a han ti? Ani pawh chuan a mawi khawp mai, i kawr pawh i inhmeh e a lo ti sak a. Miss Jiang chuan a rilru chuan keiman ha ila ka mawi zawk awm reng sia a lo ti ve. A pu chu a han ding chhuak a, mipui hmaah chuan Kan monu hi ka tan hian a hlu em em a, chuvang chuan kan fu group 20% hi a hnenah ka hlan dawn a ni, tiin file te chu a rawn lak chhuah tir. Tianchena pa khan a lo duh lo hle a, va tlan phei vatin, Ka pa, eng nge awmzia, chutiang zat zat a nih hi i pe thei lo ang, i tupa sawn a ti lui zawk che em ni? Nge i rilru a kim tawh lo zawk? a rawn ti. Uan uan rawn inrawlhin Tianchen rawn tawng hma chuan, I fapa ngei pawh tiang chuan i ti thei a maw? I mak hle mai a lo ti a. Tiangchen pawh chu han ding vein an hnenah chuan, Ka nupui a ni a, fu chhungkaw zinga mi a ni, chuan engkim hi a ta vek a ni a lo ti a. A pu pawh chuan, Ni e Bawihi tiin pek a han tum, mahse a lo la hreh hle a, Tiangchen chuan la tur chuan a lo ti. A pu pawh chuan Aia upa zawk te thil pek an hnar ngai lo e a lo ti ve a. Ani pawh chuan Ka lawm e ka pu tiin a la ve ta bawk. Uan uan chu a kawr thlakin room pakhatah a han lut a, a bul chair ah chuan a lamna kawr kha dahin a lut chiah tih ah Miss Jiang khan kawngkhar pawn lam atang kalh khumin kawr chu a la a, plan ver ther tak neiin Zanin chu i ai ka lo awh lawk ange tiin kawr nen chuan a chhuak a, pawnah chuan waiter pakhat nen intawkin an insu palh a, a hnenah chuan Tiang chen kha a nupuiin second floor room thuk berah a nghak tih thu lo hrilh rawh, surprise a awm dawn e tiin i sawi bawk dawn nia tiin a tir a. Chu waiter chuan Tiang chuan kha tawkin ani chuan fimkhur ta che a lo ti. Waiter chuan ngaihdam dilin Mister Fu Tiang Chen hnenah a nupuiin second floor room thuk berah a nghah thu hrilh ka ngai a, ka lo hmanhmawh deuh a ni tiin ngaihdam chu a dil. Ani pawh chuan keima'n ka lo hrilh dawn nia a lo ti a, a kal tir. Chu pa pawh chuan uan uan chu a lo it ru hle a, Chhe lo te, eng nge ka tih dawn lo en reng rawh, ka lo kal e keimah tiin a pan nghal. A va thlen chuan Miss Jiang kha uan uan kawr lo ha chuan thim hnuaiah a lo ding. Tiang chuan va lut chuan light on a han tum chu lo phal loin thim hnuaiah chuan An pahnih chuan hun chu an hmang dun a. Tiang chen pawh waiter chuan a va hmu a, Ehe sir, i kal na nge? I nupuiin second floor ah a nghak che asin. Mister Tiang chuan khan a lo hrilh che emaw ka tia a tih chuan enga tiin a tho nghal. Eng thil chiah nge ni tiin a kal nghal a. A han chho chu Tu emaw au thawm a hria a, uan uan kha lo niin kawngkhar hawng turin a lo au chiam. Tiang chen chuan lo awm sawn rawh tiin kawngka chu a tlawh chhia a, uan uan chu a chhan chhuak ta bawk. Uan uan chu lawm deuh chuan a rawn tlan chhuak a, tu emaw in min kalh khum a tiin ehe ka kawr pawh a bo daih a nih hi a ti. Tiang chen chuan hrethiamin. A pawi lo e tiin naktuk zingah kan hre mai ang a lo ti a. Uan uan chuan ka kawr hi min lo suih thei angem a han ti. Ani pawh chuan a suih sak a, an lai dun ve hle. Tiang chen chu chhuak daihin uan uan chuan a um chhuak a. Va kuahin min chhan chhuak leh ta ni, ka lawm e tiin a hrilh a, a lam hawi chuan a hmuiah chuan a fawp. Tiang chen pawh a lo insum thei tawh bik lo, pawm kangin a piah chuan a nghat a, a kut chu a lu chunga vawn sakin a fawp a, an pahnih chuan hun nuam tak chu an hmang dun zui ve ta bawk. A tawk zingah chuan uan uan a lo harh a, a kianga mu tiang chen a han en chuan I van hmel tha tak em? tiin a hmai va khawi a tum. Mahse a lo harh tih a hriat ve leh a chhing leh nghal. Tiang chen pawh chuan Muhil der duh suh, nge nizan ang khan ka khawih leh ang che tiin a va thuruk a, uan uan zak chu rawn thu chhuakin A ka thi tiin a tho daih. Room atang chuan ham bai bai chuan a chhuak a, Miss Jiang pawh chu inchung atang a rawn chhuk ve tan chiah. An inhmu chu uan uan chuan, Ehe nang maw, engtin nge hetai la awm a lo ti vat. Ani pawh chuan intithei tak chuan A pawttu in a zir em a ni tiin tunah chuan tiang chen a then hun chiah che ka nghak tawh a han ti. Nizan khan kan mu dun alawm a lo ti. Uan uan chuan chhan enah pawh en lo tiang chen rawn chhuakin mutpui a i sawi huai deuh lo maw? Nizan chuan tu emaw nen chuan kan mu dun ngei a mahse nang erawh i ni lo. Tiin uan uan kiangah chuan a rawn ding. An piah a an thusawi hretu an awmpui te chuan Ehe Miss Jiang chu mi tha tak a ni emaw tih laiin mi pa te a lo chuhpui a ni maw tiin an lo phun. Ani lah chuan Ngawi hmak ru tiin a lo vin hlur a, thinrim deuh chuan a chhuak. Inchung step atang chuan Tiang chuan khan a lo en ve reng a. Ehe, a pawi lutuk, nizan a mi kha a ni saw emaw ka lo ti a, tiin a kal. Inchunga han chho chu tiang chen khan lo nghakin nang kha a lo ti. A ni lah in, Ehe unaupa tiin tha deuh chuan biak a han tum. Mahse Tiang Chen chuan nizan khan engei tih a han ti. A ni lah in enge ka tih chuan anga ka mu a lo ti. A kut chu herh sak hrep in ka hre vek ania i thil tih kha ka nupui a ni lo erawh i van nei e a lehpek a thleng leh nih chuan I kut ni loin i nghawng kha a tliak tawh ang tiin a kalsan a. Scene a rawn inthlak a, uan uan leh tiang chen pawh inah lo lut dunin a pu lah a lo muhil der vel. Tiang chen chuan eng nge ei chak ka siam ang che a lo ti. A lo duat hle a, chutia an lo awm lai chuan Tiang Chuan chu a pa leh a nu khan rawn hruaiin Tiang Chena pa chuan a pu hnenah chuan, Ka pa, hei hi en teh a lo ti chul. A pu pawh chuan, Eng thil nge ni ngai? In va bengchheng ve a lo ti a. A pa chuan, En ta che, Tiang Chen hian a unaupa Tiang Chuan kut a tih tla sak a nia tiin a lo hrilh. Anni pawh thutthlengah lo thuin an lo en a, an awm dan vel chu an nu ber chuan a pu hnenah chuan eng eng emaw sawiin ani hian min en hniam tak zet a ni tiin Tiang Chen chu a unaupa Tiang Chuan hnena ngaihdam dil tur chuan an han ti. Ani chuan ka dil ngai lo ang chuan ka unaupa pawh a ni lo a lo ti. A pa pawh chu a lo thinrim ve hle a, Uan Uan chuan nui chung hian, Missis Zhao, i awm dan hi ka hrethiam e. Lan dana khawngaihthlak, midang thiam lo a puh tum, mahse a thiam lo zawk chu nangmahni in ni tiin a lo sawi a. A thinrim chuan, Nang nu hi i va zak lo ve a lo ti. Ni khaw hre lo ten a awm der vel. Uan uan chuan, Doctor ka nia lawm ka lo enkawl ange tiin a hriau a han la chhuak chu hlauin a rawn harh leh nghal vat a. Ka thu mai mai alawm a rawn ti. Uan uan chuan, A tha hle mai maw, miracle doctor ka ni ringawt alawm, ka tawng ringawt a, a dam nghal chu a ni si a a lo ti. Anni pawh chuan an nu chu an lo tan. Mahse uan uan chu a zam mai bik lo. Hei, i fapa Tiang Chuan hi mi pawngsual hmang a nih hi tiin a pu hnenah chuan thil awm dan chu a han hrilh. A pu pawh chu a thinrim ta hle a. Mahse Tiang Chuan chuan dawt vek a nih kha, he nu hi dawt sawi hmang a ni lo tiin a nu pawh chuan i zak thei lo hle mai, an unau chungah inhuatna siam i tum em ni a lo ti ve. An chhungkaw thum te chuan an tang rual hle a, a pu lah a tawng tha duh lo. Tiang chen chuan an bula chemte chu lah in Tiang chuan ke chu a va vawm na chu a lo ti hle a, a lo rak chul. A pa chuan a pu hnenah, Kan chhungkaw doctor kha ko vat rawh a han ti. A ni lah in chawlh ka pe a lo ti tlat. An awmpui pakhat an ko a, ambulance call turin an han ti. Mahse, Tiang Chen chuan, He inchhungah hian ka thu loin engmah i ti lo ang tiin a pa hnenah pawh chuan, Tun atang chuan nang nen hian inzawmna kan nei tawh lo e tiin an inzawmna chu a chhu chat a, a pa chuan sawi ngaihna vak chu a hre lo. An nu lahin, Khawngaihin tiin ambulance ko tur chuan a ngen ve a, a tawpah chuan, Aw le tiin ambulance ko tur chuan a ti. Tichuan an kalsan ta bawk. Tiang chen pawh an room ah a lo in en mek a, uan uan rawn kalin a hnung lam atang a rawn kawh a, Tiang chen tiin a rawn kau. A lam hawiin ani chuan nupa kan ni tawh a, ka hming ni loin min kau tawh rawh a lo ti a. Uan uan chuan ani engtin nge niang tiin duh tak tiin em ni a han ti. Tiang chen chuan. Aw, a pawi miah lo, a lo ti a. Mahse uan uan chuan, A, a common emai, a chen ka ti ang che, a tha em? a han ti. Ani pawh chuan, A chen maw? tiin a lo pawmpui hle a. Uan uan pawh chuan fiamin, A chen tiin a ko sek a. An pahnih chuan darthlalangah chuan in enin an nui ver ver. An inthlak zawh chuan Tiang Chen chuan Uan Uan hnenah chuan, Vawiin chu inneih thlalak kan nei dawn em ni? a han ti. Uan Uan chuan lawm deuh hian, A ni maw? I peih em ni? Ka hriat dan chuan mipa hian in peih lo thei lutuk a, a lo ti. Mahse Tiang Chen chuan, Ka lakpui tur a zir aniang chu, a lo ti a, an hlim dun kher mai. Dawrah lo awmin uan uan chuan inneih kawr mawi deuh hi a rawn inbel chhuak. Tian Chen chuan a lo nghak a, a rawn chhuah chuan a lo en nasa hle. Uan uan chu a hmaah rawn dingin, Hei hi eng nge an? a han ti. Tiang Chen chuan a awmdan lo siam thain, A mawi khawp mai, mahse a dang han ha leh teh. Kha ai a la mawi mai thei a nia a lo ti. Ani pawh phur deuh chuan a kal leh nghal a, Tiang Chen chuan a assistant hnenah chuan dawr chu ti ruak tur chuan a han ti a, a sawi ang chuan midang chu a chhuah tir ta vek. A assistant chu a bulah a rawn ding leh a, ani pawh chu a han khuh kherh kherh a, Ka lo hre lo a ni tia lu hiat nauh nauhin a chhuak leh ta nghal. Amah chuan uan uan chu a lo nghak reng a, a rawn chhuah chuan kawr mawi deuh hi a rawn ha. A inhmeh hle a, Tiang Chen hmaah chuan a rawn kal. Hei hi a set hian eng nge ngaihdan a han ti. Ani pawh chuan a mawi lutuk tiin a lo pawt hnai a. Uan uan chuan eng nge tih i tum a tiin a lo en kar. Tiang Chen chuan Tumah an awm tawh lo a tiin a pawm a, an piah dawhkanah chuan nghatin Nupa kan nia, a dan ve reng alawm tiin uan uan chuan Mahse hetah dawrah te chuan a lo ti. Tiang Chen chuan I mawi tak zet a ni, ka duh tak zet che a han tih chuan uan uan chuan en vang vangin a fawp a. Tiang Chen chuan fawp letin chu hmunah chuan an pahnih chuan inthlahlel takin hun chu an hmang dun a. An zawh hnu chuan Tiang Chen chuan a pawm chhuak a, Uan Uan chuan min dah thla teh a zah thlak a nia tia nui chungin an indah thla. An piahah chuan Miss Jiang leh hmeichhe pakhat Kin Chen an lo kal a. Kin Chen zawk chuan, Ehe saw chu Tiang Chen a ni lawm ni? Tunge a pawm saw? A nupui em ni? a lo ti. Miss Jiang chuan, Ni e, saw nu saw alawm, ka la ka ta, Tiang Chen ru bo tu chu tiin a chanchin chu tha lo deuhin a lo hrilh. Ani pawh chuan, Ehe, a lo ni maw? Lungngai miah suh, keimah hian ka pui ang che tiin a lo hnem a. Club pakhatah Tianchen te pahnih pawh an lo awm a, Kinchen leh a thian thenkhat te va kal ve in an bulah an va thu. Kinchen chuan game kan khel dawn em ni tiin card chu an han khel a, a thiannu chuan uan uan card neih a lo signal a, a chak loh phah. Kinchen chuan an bula pa Thaua chu a hremna ah kiss tur chuan a han ti a hreh hle a. Tiangchen pawh chuan a lo phal lo. Pa Thaua chu million hnih ka pe ang che, heta tang hian chhuak rawh a han ti. Mahse Kinchen chuan million li ka pe ang che thu rawh a lo ti leh. Tiangchen chuan i card kha million rukin ka lei ang tiin a pe a. Chu veleh uan uan hnenah chuan Le, i hremna chu min fawp thei tawh ang tiin a biang a han dawh. Ani pawh chuan a lo fawp ve mai a, Kinchen chuan ngei deuhin room chu a chhuahsan ta hmak. Washroom ah chuan a kalsan ta daih a. A rawn let lehlam chu room dik loah a lut palh. Tah chuan hmeichhe pakhat hi a duh lo chung mipa thenkhat hian zu an lo inluih tir a, Kinchen chuan Aw, room dik lo tiin kal leh mai a tum chu let lehin tawp nghal ru a va ti. An hma a va dingin an zinga mi pakhat chuan lo panin Ngawi la, kalsawn hmak rawh, i buaina tur a awm lo a lo ti. Mahse ani chuan a lo khawih hlak a, midang chuan an lo vuan bet a, a hneh ngang lo. Chutih lai tak chuan uan uan a rawn lang hlawl e, Kinchen chu a rawn chhan ve a. Bottle chu chharin a ti ke. Misual ho chu kalsawn vek tur chuan a ti a, a nih loh chuan in na zawk ang tiin a vau a. Anni pawh chu an kalsawn ve ta mai a, an pahnih chuan an inngaih ta hle bawk. Tiangchen chuan uan uan chu a lo nghak a, A lo van let har ve, enge thleng e tia ka lo va tum chu uan uan leh kin chen rawn ti ti phei mawlh mawlh a tawk a, an pahnih chuan thian tha tak an ni ta der mai e. Tiang chen chuan ehe nangni chu in inmil lo viau emaw tia a lo ti. Anni chuan hmeichhe buaina a nia, i hre ve lo ang tiin an lo chhang liam mai a. Coffee dawr pakhatah chuan uan uan chu a lo ding e. Kinchen chuan a coffee tur a rawn ken. Chutiang bawkin Tiangchen chuan a rawn ken ve. An inthik titih a. Coffee chu in tur chuan an duh ve ve si. Uan uan chuan lak tur zawk pawh chu a hre lo. Tiang chen chuan kin chen pek zawk chu a insak daih a. Ka ta hi la rawh a ti a, kin chen pawh thinrim deuhin a kal tau daih. Restaurant pakhatah va kalin luh an tum chu waitress hian a lo ti ding a, sawmi room saw chu book a ni tawh an lo ti tuin a lo tih chuan Jiang tih hming puin a lo ti a, Kinchen chuan ka hmelhriat alawm tiin a kal lui. Kawngka hawn a han tum chu inchhunga Miss Jiang leh Zhao Min te titi chu a hria a, Zhao Min chuan Uan Uan chu thi turin ka duh a ni a lo ti bawrh bawrh. Miss Jiang pawh chuan plan te a lo siampui a, Kinchen rawn lut thutin Miss Jiang hnenah chuan I mawl emai, chutiang thil chu tih tum hlek suh, Uan Uan hi mi fel tak a ni tih ka hria nia. Ka thian tha tak a ni tawh a, tihnat i tum a nih chuan i chak lo ang a lo ti. Miss Jiang chuan, Enga, nang hi eng nge damdawi eisual te nei em ni? Kha nu khan a lo dawi zawk che nge a lo ti. Kinchen chuan, Engmah a chungah tih tum hlek suh ang che tiin a kalsan nghal hmak. A chhuah pah chuan Kinchen chuan uan uan chu call in, Thil pawimawh tak hrilh tur che ka nei a nia, inhmu ang a lo ti a. Mahse chutia an inbiak lai chuan car hian a rawn su pawp, uan uan pawh a hlauhthawng kher mai. Kinchen chu hospital ah dah luh niin uan uan leh Tiangchen a bulah an lo awm a, Tiangchen chuan lo hnemin doctor thiam ber ber kan zawng dawn nia, a tha leh vat mai ang tiin a lo hnem a. Chutih laiin Zhao Min chu Miss Zhang chuan a lo hau hrep. Engvangin nge khatiang taka i sut nat a lo ti? Min man chhuak a nih ngai chuan nangma mawh vek a ni ang tiin a lo vau. An chhuah hnua police te kutah a lut a nih chuan tiin Jangmin hnenah chuan ka hming i sawi angem a han ti. Ani chuan hlau deuh hian a teuh lo mai a lo ti ve a. A tha e, a nih loh chuan i nunna in a tuar ve ang tiin a kalsan. Kinchen chu tu emaw hian nurse anga inthuamin a pan a, eng emaw a chiu a han tum chiah tihah chuan uan uan a rawn lut, khum hnuaiah biruin uan uan chu a lo lut a. Ani chuan chutia medication tray a lo awm ringawt chu mak a ti hle a, a bag dahin a chhuak leh. Chutah biru chu rawn chhuakin thil pawi a tih hmain security an rawn lut a, an lo man. Uan uan leh tiang chen pawh rawn lut nghalin chu misual chu tu dang ni loin Jaumin kha a lo ni a. A thinrim hle. Uan uan chu, Nang hi ka la that tho ang che, tiin a an khum nghek a. Amah chu an hruai chhuak ta nghal. Tiangchen chuan, Engtin nge a awm tih i hriat zawk a? tiin a zawt. Ani chuan, Eng nurse mahin medication tray an hnutchhiah ngai lo, tiin a lo hrilh vat. Hmun pakhatah Zhao-min chu hruaiin an lo phuar bet a, Uan uan chuan tuiin a lo theh harh pawp. A thinrim hle a. A hnenah chuan, Engvangin nge Kinchen kha i ti nat a, i engpawi nge a sawi? tiin a zawt. Ani chuan, Ani kha ti nat ka tum pawh a ni lo, ka kawng a awm a, ka dah that a ngai a, chuvang a ni, nangmah vang vek a ni, a lo ti a. Zhao-min chuan, Kha leh chen kan chhungkua in kan la lut che a, lawm pawh lawm lo in hetiang hian nang hian kan chhungkua min dah hniam a nia, nangmah vang hian kan tuar nasa sin a han ti. Uan uan chuan, I zak miah na nge, nangni hian min enkawl maw? A bik takin nang hi kum 13 ka niin choka a thil ka tih fel laiin chemte ka ke ah i rawn thlak a, na takin ka hliam a, chuan kum 15 ka niin Noodles technique ka zir kha i hmu thei lo a, mi ruaiin ka kut min tihchhiat sak i tum a, chuan chu mai ni loin kum 19 ka niin i mipa duhin keimah min lo duh a, a inpuan avangin i thinrim a, basement ah ni thum leh zan thum min kalh khum a, ka nunna kha ka chan teuh hle thin asin, chuan hre rawh tunah hian i nunna hi ka kutah awm tih hi a ti ve siah siah a. Tiang chen rawn kalin uan uan chu a rawn beng dai. Jaumin hnenah chuan, Nang hian nasa taka hrem i phu a ni, hren chhungkua hi he khawpui atang hian nuai bo in ni ang tiin guard te chu koin ani hi rulpukah khan khung ru tiin a hrilh a, a hlau hle. Uan Uan chu kalsawn puiin Uan Uan chuan, Ka nun rawng mah mah em? tiin a han zawt leh hnuhnawh. Ani chuan, A teuh lo, a lo ti a. An tihhreawm thin zia te a hriat chuan thih an phu a ni tiin a thinrim ve hle. Uan Uan chuan lo beng daiin, Thinrim suh, nasa takin kan in enkawl mek a, i natna a chhuak leh ange tiin a lo hrilh. Scene rawn inthlakin inah an lo haw tawh a, uan uan chu pawnah lo dingin engvangin nge ka chhungte nia ka hriat te hian ka chhiatna hi an duh em em ni tiin a lo ngaihtuah neuh neuh a. Chutia a awm lai chuan vanah chuan fireworks rawn awmin a mawi hle a. Amah pawh chuan nui chung chuan a en a, a hma atang chuan tiang chen rawn kalin pangpar bawr nalh deuh hi a rawn keng a, uan uan rawn panin a pe zungbun phawrhin a hmaah chuan a ching thi a, uan uan hnenah chuan ka nupui duh tak he zungbun hi min pawm sak rawh tiin a han hrilh, uan uan pawh chuan a lo pawm a. An inbun tir a, induh tak chuan an inkuah ta vawng vawng e. Chutia hun an lo hman lai chuan Tiangchena secretary kha rawn kalin an inkuah a hmuh chuan a inher leh vat a, mahse a pawimawh em vang chuan a va kal leh ta nge nge. An hnenah chuan va kalin Boss thil pawimawh tiin a va hrilh ta ringawt a, a hnenah chuan phone rawn hmuhin hei hi Miss Zhao-min phone a ni a, Miss Jiang hian a rawn call a, A awmzia chu anni hi an inthurual tihna a ni thei a ni, a lo ti. Uan uan pawh chuan a ni thei mawih thei, a chhan chu Zhao Min khan Kinchen kha a hre re re lo, a lo ti. Tiang Chen chuan a nih chiah chu a hriat reng mai, a bul tumtu chu he nu hi a nih hi, a lo ti a. Assistant hnenah chuan, Aw le, a dawt leh ah. Chhungkua he khawpui atanga chhuak tur chu Jiang chhungkua an ni ang, kan company nena an inzawmna pawh kha ti chat vek ang cheu tiin a hrilh a, a assistant pawh chu a kal nghal. Uan uan chuan thingpui lo inin a pate hnen atang call a dawng a, a la duh lawk lo. Mahse a call sek takah chuan a la ta nge nge. Eng ngei duh a han tih chuan ani chuan khawpui hi kan chhuahsan a ngai dawn a, tih a va hrilh a, ani lah chuan ka hria lawm min hrilh a ngai lo e, inchhuak anga a ni mai alawm a lo ti sam et. Mahse a patea chuan thil hrilh tur che ka nei a, kan inhmu thei angem a han ti. Ani chuan a lo duh lo. Mahse tiang chena tura an hrai leh a natna te leh an awmpui inzawmna chungchangah a nih thu a sawi zeuh takah chuan uan uan chuan enge a han ti. Phone lah chu a dah daih si. Restaurant pakhatah a va hmu ta nge nge a, thingpui chu in dunin uan uan chuan enge sawi tum chu tiang chena natna chungchang chu enge han sawi vat teh a ti. A patea chuan Mika atang ka lo hria a, tura hrai a ni tih mahse a dang chu ka hre bik hauh lo, nangmah zawh chian che ka lo tum a a lo ti daih. Uan uan chuan sawi tur a awm loh chuan tiin ka la tum, a han ding chu a lu a rawn hai a, a patea lah chu a lo nui vur vur. Nang hi tiin a sawi thei tawk. Nikhaw hre lo chuan chhuatah chuan a tlu ta nghal a. Hmun pakhatah a patea chuan lo hruaiin misual thenkhat a lo ruai bawk a, an hnenah chuan in duh duh a chungah in ti thei ang, mahse video kha lak theihnghilh lo ula a pawimawh a nia, nakinah amah tihzah nan a lo ti. A mi rawih ho te lah chuan Ti reng mai, hei kan vai hian kan awmpui chak teh a nia tiin pawngsual chu an chak hlawm hle a, khawi an tum chiah tihah chuan uan uan chuan a hriau hmang chuan a lo vit, nikhaw hre lo chuan chu pa chu a awm nghal a, uan uan pawh rawn ding chhuakin a patea hnenah chuan ka thil inah khan thil i pawl tih ka hriat loh i ring em ni, doctor ka nih hi a lo ti. Midang ho chu khawih tura a han tih leh chuan uan uan pawh chuan a hote chu a ko ve nghal. Chung ho chuan misual ho chu an dah tha nghal duak a, a pate hnenah chuan In ring lo a ka awm hi i ring reng reng em ni? Nangmah hmu tur che hian a lo ti. A pate pawh chuan Keimah chiah ka ni bik hleinem a lo ti ve. Miss Jiang kha rawn langin mi thenkhat rawn hruaiin an rawn lut a, uan uan chu man tur chuan a ti nghal. Tiangchen hnenah chuan a assistant chuan thil thleng chu a lo hrilh a, uan uan an man tih a hriat phei chuan a thin chu a rim hle. Hmanhmawh deuh chuan an awmna lam chu an pan nghal. Uan uan chu hruiin an lo khai a, Miss Jiang chuan a hnenah chuan, Nangmah vang hian ka mi duh em em pawh ka chang lo a, i thiam loh vek a ni tiin a lo sawi. Eng eng emaw sawiin a natna saw kan chhungkaw tih vek a ni. Kan hre lawk vek alawm, nakinah ani hian kan inkar hi tih chhiat a tum dawn tih chu turin ka hrai a, hei keima'n a antidote pawh ka nei tiin a lo hrilh. Uan uan chuan, Engah mah ka ngai lo, tiang che nan min lo chhan chhuak em em ang a lo ti ve tlat. Miss Jiang chuan nui chungin, Amah pawh a inchhan chhuak thei lo a, engtin nge a chhan teh lul ang che a lo ti vel. Chutih laiin Tiangchen pawh a rawn thleng ve che a, uan uan a han hmuh chuan chhuah vat tur chuan a ti. Miss Jiang chuan, Nangmah teh chauh khan kan zavai hian min hneh dawn lo, chuan keimah hi nupuia min neih i intiam chuan ani hi ka chhuah ang a lo ti. Mahse Tiangchen chuan, I mumangah pawh a thleng lo ang, ka nei ngai lo ang che a lo ti si. Miss Jiang chuan, Ani hi thi se i duh em ni? Khita changa ka tlak tir a nih vaih chuan a tla hlum ngei ang a han tih chuan a hlauthawng leh a. Mahse Uan Uan chuan, Tiang chen ni lo, a duh ang khan awm reng reng suh, kei chu min ngaihtuah suh, i himna a pawimawh ber tiin a kut an phuarna chu amah chuan a tal chhuak a, a tla thla ta bawk. Mahse Tiangchen kha a mit te rawn senin a thinrim chu a thil tih theihna a rawn chhuak a, rang taka tlan pheiin a va dawng hman. Uan uan chu dam takin a chhan thei ta hlauh. Dah thlahin uan uan chuan a chen a lo ti a, mahse ani chu a la pangai thei lo. A mit chu a sen vek a, uan uan chuan inbengdai tur chuan a lo ti, mahse a thei lo. Miss Zhang chuan Hei, i damdawi ka nei a nia, lo tiin a va pan a, a va theh sawn dawr. Chutiang bawkin a patea pawh a va rek. Mahse uan uan chuan a hnung lam atanga rawn pawmin a chen tiin a rawn ko a, a harh chhuak thut. A kut chu la thlahin uan uan hnenah chuan, Ka inthunun thei lo a ni, ka tihpalh a lo ti a. Ani pawh chuan, Ni lo, keimah thiam lo a ni, a lo ti ve bawk. Mahse, rei vak lo hnuah chuan thiin a rawn khuh a, Tianchen chu uan uan pawh a hlauthawng hle. A mala chak lo zetin a mu zawi ta reng a, uan uan chuan, Ni lo, a chen, min kalsan thei lo, damdawi kha, tiin Miss Jiang awmna lamah a va kal a. A damdawi lo awrh lah kha a lo keh vek leh nghal. Uan uan chuan pawi ti takin a lo khawm a, mahse awmzia a awm lo. Miss Jiang lah chuan, Ka thi mai dawn a, mahse in pahnih hian hlim takin in awm bik dawn lo a lo ti ve. Uan uan pawh Tiangchen lam pan lehin a chen ka tih palh a ni, damdawi a awm tawh lo. Ka van lak tlak lo tak em tiin amah te chu a indem a. Mahse Tiangchen chu rawn che lehin chutia rilru na taka uan uan awm chu a mittui a rawn hru rawn harh lehin, Ni lo e, nangmah hi ka damdawi chu i ni tiin a hrilh a, uan uan chuan hrethiamin, Aw, ka hre ta, ka emotional hi a ni i damdawi chu tiin Tiangchen pawh chu a dam thei ta bawk. Hun a lo ral a, biakin a lo lang. A chhungah chuan mipuite lo awm teuhin Tiangchen chu maicham hmaah a lo ding a, uan uan pawh a hmaa a kawr hak chhin mo kawr ngei ha khan a rawn lut a, a inhmeh hle. Mite pawh chuan mawi an tihzia vel chu an lo sawi neuh neuh a, a inhmeh zia an lo sawi nasa hle. Maicham lam panin a kal a, Tiangchen bula va thlen chuan A tawp a tawpah chuan tiin a han sawi sap, ani pawhin thlamuang takin kan awm thei dawn ta a lo ti ve a. An pahnih chuan hma lam an pan a, inkaiin mipui hmaah chuan an ding ran. Uan uan chuan kumkhuain kan pahnihin kan awm dun thei dawn ta tunah chuan a han ti. Tiangchen pawn ni e lo tiin chu veleh mipui hmaah an ding chu. Bo thutin hmun pakhatah an va awm ta daih a, hlim deuhin an inkuah a, Tiangchen chuan, Ka dam ta kei pawh tiin a han sawi. Uan uan chuan, Dam ang chu, ka damdawi thiamna vang liau liau a ni. Mahse, i thil tih theihna te kha a la awm a, a pawi lo e, kan inhmangaihna hi a ni kan power chu tiin induh tak chuan an inpawm a, an in en ta vang vang. A tawp ta.